Delete thinghnai lo thlirtute chibai ule. Tumbu thatna te, taksa tana hman tangkaina te an sawi ila. A sap tawng chuanin Musa flower bud an ti mai a, a tumbu hi enge balhla kuh mum te pawh tih thei mai ang chu, ni lo pawn changel kuh mum te pawh. A duh tan chuan chawhmeh tui tak a ni a, a siam dan chi hrang hrang a awm a, a chhum tawp te, a kan te, a bai te tin hei tumbu pikil te pawh kan hria a, pikil ang te pawn a tui em em a, tin a hel te pawn an ei a, salad ang te pawn an siam thin a, a siam dan hrang hrang hi a awm a ni. Chawhmeh tui tak a nih piah lamah hian taksa tan pawn thatna lo nei nual mai a, chuan a thil pai te han sawi ila. Tumbu hianin kan taksa mamawh hemi vitamins leh minerals te hi a pai tha hle mai a, vitamin A a pai tha a, vitamin E leh vitamin C te pawh a pai tam a, tiang vitamin A leh vitamin C thatna te chu kan sawi nual tawh bawk a, tin tumbu hianin ethanol te leh antioxidants te pawh a pai tha hle mai a, chuan video pawh a lo siam tawh. Kan taksa tana tha leh pumpui leh ril hriselna tana tangkai em em mai. Dietary fiber a pai tha hle a, tin ruh tana tha te, pian taksa tana tha calcium a pai a, tin thisen tlachham tana tha iron a pai tha a, lung tan te hriatna thazam tana tha magnesium te a pai tha a, tin khatiang potassium te phosphorus te Taksa venghim tu khawl ti chak tei thei copper te pawh a pai tha a, hei bakah hianin tannins te flavonoids te pawh a pai tha a. Tumbu hianin hemi ethanol hi a pai a, hei hi ah hian pemthar damdawi tha tak mai a ni a, hemi kan taksa a natna hrik do let tu khawl a ti chak a, natna hrik inthlah pung tur te pawh a veng thei a, hei hi ethanol a pai vang hi a ni phakhat a, tin tumbu hianin thisen tlak chhamna iron tlak chham vanga thisen tlak chhamna iron deficiency anemia te pawh a veng thei a tiang atan ten a tha a, tin iron eh thisen tlak chhamna kan tih hianin hei Hb hniam hi a ni tlangpui a, hemi thisena Hb hi kan lung atanga taksa peng hrang hranga oxygen pe kual tu hi a ni a, heng bakah hianin tumbu hianin dietary fiber a pai tam kan tih tawh kha zunthlum tan te pawh a tha a, zunthlum nei tan hemi tumbu hianin thisena thlum awm zat blood sugar level hi a ti hniam thei a ni. Heng te pawh hi dietary fiber a pai tam vang kha a ni thei a ni. Taksa rihna tih hniam nan tumbu a tha, hei pawh dietary fiber a pai tam vang a ni. Nu hnute nu nau hnute pe lai tan hemi tumbu hianin hnute tui te pawh a ti tam thei a ni. Hei hi progesterone hormone pakhat progesterone a pai tam vang nia hriat a ni. Tin, tumbu hianin sawi tawng khan magnesium a pai tam a, hei vang hian lung hriselna atan tumbu a tha a, hemi blood sugar, blood pressure te pawh hi a vawng dik thei a ni. Tin, tumbu hianin natna benvawn thlen thei free radicals insiam tur a veng a, tin a ti tlem thei a, a thil pai pakhat methanol leh ethanol hian hi antioxidant chak tak a ni a, hemi free radicals insiam tur hi a veng thei a ni. Free radicals hi Mizo tawnga hrilhfiah hi a harsa khawp mai a, free radicals chuanin hemi kan taksa a cell tha hi a ti chhia a, kha avang khanin cell a chhiat zel avang khanin natna benvawn hrang hrang zunthlum lungnatna cancer ang te kan lo nei hma ta a, tin vun te pawh a lo chuar a, min ti tar hma thin a ni. Khang kha tumbu hianin a veng thei tihna a nih chu. Tin, hmeichhe thi nei tam lutuk tan te hianin tumbu hi a tha a, heng te pawh hi tumbu hianin progesterone Taksa a progesterone a ti tam thei a, tin chhun natna hrang hrang tan te pawh a tha a, tin nu naupai tan tumbu hi taksa mamawh pai chawhmeh tha tak mai a ni a, a thil pai te kan sawi tawh kha. Tin hemi hmeichhe thil nei tam lutuk leh chhun lampang tha lo tan hianin. Hemi tumbu tlem azawng hi kan chhum anga tah chuanin thing hmarcha ti mai ang black pepper leh cumin an tih mai zira kan telh anga chuan ah duh ang tawk chi leh ai eng kan telh bawk ang a khang kha kan chhum anga hemi tui hi in tur a ni hei hi ah chhul chak lo tan te thi nei mumal lo tan te khanin a tha a ni chuan tumbu hianin min ti harh vang thei a hemi rilru pik te pawh hi tihzia a awm thei a hei hi magnesium a pai vang a ni a magnesium hianin hemi rilru thawvenna te siam a in lung tan te pawh hianin a tha bawk a hei bakah tumbu hianin lung tan a tha kan tih tawh kha hei hi choles taksa a cholesterol level te pawh a tihniam theih vang a ni a pum ah dietary fiber a pai tam vang hianin ah hemi pumpui tan leh ril pui leh ril te tan te hianin tumbu hi a tha hle a chhan chu hemi dietary fiber a pai tha a dietary fiber ah hianin chi hnih a awm a mi ah Taksa a tui a zawp ral thei soluble leh zawp ral thei lo insoluble fiber heng vang hianin ril hriselna a tha a tin kan thil ei te kha rilin a hip that theih phah a heng in ek khal te pawh hi a veng a ni pumpui tan a tha a tumbu hi tin hemi chawpai tawih digestion te pawh hi a pawi a a tawp nan chuanin tumbu hi chawhmeh man tlawm si chawhmeh tha tak kan chheh vela kan hmuh theih pakhat a ni.